thon thu toy te kan ngai thlale dona achang hi chuan an sei ve dewa achang hi chuan a sei rang thei bik lo thon thu toy te han soi ngai chang te om ve ni tuma kan thon thu ngai thlak tur hi mi pano pang lungpui a chang ti ania angai nam rual in a hril hai thlak ru phian bokani le kan lo ngai thang ni khat chu mi pano pang pakhat elonen a hi an kota chuan sawa man na thang siamin a thua chutia thang siama a boi veu lai chuan sawa te ro te mai hian tik tik lo den local ami ron man ta che ti in a ron kova no pang chuan nangma man na turin thang ka siam me ka ni hi tin lo changa ma se sawa chuan na ron ko chhun zom zela atopa chuan elonen chuan a thang siam lai chu a zo ta chuta atlana a thang chuan sawa chu vakhua aman ta ina hongin jar chunga akhunga kalsanin a thian mi pa no pangdang te ne chuan tui cheng turin akal ta daya chutia akal bo hlan chuan api chu arila tram khop maya ti chuan elonen a sawa chu alo ei ta dei meya elonen alo hole chuan a sawa chu a om to lo ti a ron theta alung oi lovin a hlim lo hle maya ina tanga hole ngai to lo tura kalbo dei chu adu ta ti chuan ram hnoya chuan akal ta akal thui hle maya atopa chuan lungpui lian pui mai omna hi a thleng ta hlol maya chu lungpui hna chuan lungpui ika kha angla min eiro atia ti chuan lungpui chuan aka chu a anga mi pano pang chu alem ta hmia meya apin atupa omlo ti a hriat chuan pona chuakin hmun tina azonga azon hu thei mai a in be se ani atopa chuan lungpui lian tak bula chuan akala chuti lai tak chuan lungpui chuan heta hian ome alo tia chu pitar chuan lungpui chu hon atuma ma se a hong thei si lova chuta sakor te chu ron pui turin a kova anni chuan an kheng vela ma se an ti ke thei bok si lo ti chuan loi a ko le a anni chuan an han si vela ma se an ki te chu an ti tliak ta phung maya ar a kova anni chuan an chuka khopui ri a kova a soi hing rengota engma chuan lung chu a hong thei si lova ti chuan a tu patel lo chuan in lama a ho ta nge ni le kha zong kha ni e top le ta